A rem lul lo, ziaktu RS Thangluah. He thawnthu hi a tak tak behchhana zia ni e. Ka hlan nang che ti hian biathu. Dominus vobiscum, khuanu hual zelin leng ta la, a rem lul lo a ni e Mampui. Nang nen kumtluanga run lum hi. Hun leh ni te hi koh kir theih ni ta se, khang kan hlim lai hun te kha ka koh kir ngei ang. Mahse chu erawh khuanu remruat dan a ni hauh si lo. Khawvel hi kan duh dan ang zela her danglam theih ni ta se, kei ngei pawh hi tuna ka dinhmunah hian ka ding hauh lovang le. Kum naupang tein pasal ka nei ve a, ka pasal lakah chuan ka rinna zawng zawng ka nghat ve thin. Mahse ka pasal ka rinna zawng zawng ka nghahna ngei mai chuan kei leh ka fanu chu Kan nufa chauha khawvel hmachhawn turin min phatsanin min kalsan leh ta si. Tichuan, ka duhthlanna leh ka thiam lohna ni miah lovin hmeichhe dinhmun a zawnga dinhmun awm lo ber mai, nuthlawi dinhmunah chuan ka din ve a tul ta si. Ka hringnun hman mek chu a chhuk chho tan ta khawp mai. Mahse ka fanu, ka hmangaih em em avang chuan engkim hi huaisen takin ka hmachhawn ve thei thin. Pathian malsawmna zarah chhungkaw khawsak harsa tak kan ni lem lova, kan khawsak pawh a pangngai ve khawp mai. He tih lai hian ka fanu chu kum khat leh thla li vel chauh a la ni a, pa tel lova ka chawi lian tur chu a awlsam dawn lo tih hre reng mai la, ka tih ngei a ngai tih erawh ka hre chiang em em lawi a. Kan building chu a lian ve ang reng viau va, keimah pual deuhin kan building ah tho chuan hostel te ka siam ve ta rawi a, Rin ai naupang pawh an thahnem phian mai. A hran pahin eirawngbawltu ka ruai lem lo va, eirawngbâwl leh thil tul dang chu keimah vekin ka thawk vek mai thin a, a hah pawh ka hah ve thin khawp mai. Mahse, ka thil tihah chuan beidawn mai mai ka tum ngai lo. Ka fanu chu ka neih chhun a ni tih ka hria a, a tan engkim ka ti a, engkimah amah chu ka dah hmasa ber thin. Nikhat chu kan hostel-a awm ve tho, kan chhungkaw thian Tluanga chuan an khaw lama a haw thlak zawk tur thu min hrilh a, kei lah chuan thil ka lo chah leh luam hman pek a. Tun tum a haw thla chu ni danga a haw aiin a thang rei lo va, a rawn haw hma chuan min rawn bia a, an khua atangin a thianpa pakhat hostel-a awm ve duh an awm thu sawiin room ruak a la awm em tih te min rawn zawt nghal bawk a, kei chuan room ruak pakhat a la awm thu ka lo hrilh ve nghal vat bawk a. Tluanga chuan, Anih chuan zaninah zanriah ei khamah kan lo chho dawn a, kan rawn zan tlan dawn avangin zing lamah kan rawn thleng mai thei aw, tih leh dah a rual nghal vat a. Zing lam dar nga leh chanve vel ni tain ka hria, kawngka kik ri hian min ti harh a, ka fanu tui taka a mu lai chu ti harh hlau takin ka tho them them a, kawngka ka va hawn chuan Tluanga leh mipa pakhat la naupan hmel deuh hi an lo ding reng tawh a, Tluanga chuan, I mutui lai kan rawn thawng harh che ni maw? A va zia lo ve aw, a ti nghal vat a. Hei, thaw hun tawh tho va lawm, lo lut rawh u, tiin inchhung lamah chuan kan inzui lut rih phawt a. Tluanga chuan, Ani hi ka thianpa chu nia, Lalruat Dika nih hi, tiin a thianpa hming te chu a sawi zui nghal bawk a. Tluanga vek chuan, Ani hi a nia, kan hotunu ber chu, kan hostel ah chuan a thu ber, Tete-i nih hi, a tih zawm leh nghal zat a. Rei vak lo kan titi hnu chuan mi thar pa chu a room tur lamah kan hruai ta a. Mu tawh lovin ka tho tlang nghal a, choka lamah chuan eirawng bawlin ka buai nghal char char a. Miss, i va buai awm ve a, puih theihna che ka nem tiin hostel-a lo awm thar Ruatdika chuan min rawn bia a. Buai lutuk lo ve, nizan in rawn tlan tlai var sia, i va tho hma ve a ka lo ti ve nghal vat bawk a. Rei deuh mut hi ka thiam ve lova, khawi alu hi ka lo chan ange tih pahin alu vel sa chu a rawn chan nghal mawlh mawlh a. Kei rawngbâwl chu titi zuah zuah chungin min pui ve malh malh a, ka rin aiin a felin a nelawm phian mai, a kum erawh a la naupang viauin ka ring. Hostel chu ka kuta awm tawp a nih vangin engkim chu ka buaipui a ngai a, hostel naupang lut leh chhuak engkim chu ka buaipui vek a ngai thin. Eirawngbawl thil tul dang pawh keiman ka ti vek mai thin a, mahse Ruatika a rawn awm atang chuan amah hian min pui nasa em em thin. Bazar ni se kan pahnihin kan bazar a, eirawngbawl ni se min pui vek bawk. Hun a liam leh hret a, Ruatdika nen pawh chuan thian inkawm ngaih tak leh inpawh tak kan ni chho ta a. A bulah chuan ka harsana engkim ka sawi chhuak ngam ve thin. Ani pawh chuan engkim min hrilh ve thin. Ka fanu nen pawh an innel tawh viau mai. Ruatdika nena kan inthian thatna chu a thuk tial tial a, kan pahniha kan inkawm tawh hi chuan thil dang a leng ve tawh ngai lo. Bazara chawhmeh laia kan chhuah dun chang te hian min ngaihsak em em thin. A bula hun hman hrim hrim chu a hlimawmin a nuam a ni tawp mai. Hun a lo liam ve zel a, Ruatdika nen chuan engkim kan ti dun a, khawiah pawh kal dawn ila kan inzui deuh chawt a ni ber mai. Mahse chutih lai chuan kan inkarah inthian thatna bak a awm ngai lo. Midang ngaihsak leh ngaihven hi chu Ruatdika zia ve hrim hrim a ni a. Mahse kei min ngaihsak dan erawh midang lakah chuan khi ta ni thung a. Hetih lai hian kan inkarah inthian thatna awm chuan inthian thatna aia thukah min luhpui dawn tih reng kan hre si lo. Ruatdika chu kei aiin a naupang a, ka tan chuan naupang chhiang chauh a ni. Mahse a hnenah chauh chuan ka harsatna engkim ka thlen thin thung. Chutiang a nih vang chuan inzui pawh kan inzui nasa reng bawk a. Mahse ngaihzawng en chuan ka en ngai lo. Amah pawn ngaihzawng enin min en ka ring bik lo. Mahse mihringte hian kan hma huna thil lo thleng tur te hi kan hre lawk ngai si lo va. Inrinni tlai a ni a, a tuk Pathianni chawhmeh tur vel laiin kan bazar leh a. Ke in kan kal a, kal pah chuan kan titi dun malh malh bawk a. Ruatdika mak vena em em pakhat chu a bialnu ka ni lo chung hian engkimah min ngaihsak em em a. Kei duh zawng leh kei duh loh zawng te ka nuam tih zawng thlengin a hre vek thin. Bazar a kan chhuah dun chang te hian midang hian min tawk palang tih hlau ni awm tak hian min veng tlat thin. Kan chawhmeh lei tur ang ang kan lei zawh hnu chuan ke bawkin kan haw leh a, kal pah chuan kan titi phei leh malh malh a. Miss, pasal neih leh te hi i tum hnai em? tiin min zawt hlawl mai a, mak ka ti kher mai. Neih leh pawh ka tum hran hleinem ka lo ti mai a. Mahse naute hian pa mamawh sia a rawn ti leh a. Ruatdika nen hian hetiang lam hawi hian kan la titi chhin ngai miah lo va, tun hi hetiang lam hawi zawnga kan vawi khat titi na a ni. Kei ka awm alawm, ka ti mai a. Ruatdika chuan min rawn en a, a nui suk a. A tha. Fate pahrawn hrawn tir pawh hi a tha ber chuang hleinem, a rawn ti ve leh a. Chhun lamah chuan ka fanu chu ka nu nen an inawm deuh chawt thin a, kei erawh hostel lamah ka buai viau zel thung. Ruatdika chu ka bulah hian a tawlh hrut hrut reng thin a, tlai lam ka hun awl neih lai te hian kan pahnihin kan tei chhuak ve thin. Ke in thui tak tak kan kal dun fo va, kal pahin cold drinks te inin kan titi nasa thin khawp mai. Ruatdika bula hun hman chu a nuamin a hlimawm hle thin. Tlai khat chu kan pahnihin kan chhuak dun leh a, Hemi tlai hian ka rin loh leh beisei loh deuhin, Miss, zanah rawn len i phal em? a ti hlawl mai a. Mak ka ti em avang chuan chhan mai nachang pawh ka lo hre leh lo pek. I phal lo va ni maw? tih pah chuan a rawn khi leh sang a, kei pawh chuan, Miss tiin min koh tawh lo la, ka phal ang ka lo ti ve mai bawk a. Chutia ka chhan takah chuan a phur kher mai, Yes, Miss tiin ka koh tawh miah lovang che. Zaninah chuan ka rawn len i phal tak tak maw? a ti leh a. Phal lutuk e, i rawn kal dawn nia ka ti ve vat a. Zanah chuan Ruatdika chu amahin a rawn leng ve ngei a, ka fanu nen pawh an inawm tlei tawh khawp mai. TV en pahin kan titi mai mai a, zan dar 11 velah min hawsan ve ta a. Inzui rengna fam chu inthian thatna ringawt aia thukin kan inzawmna chu a nghet ta a. Kan rilru leh thinlung inhmutawn ve ve siin pawn lamah erawh engtin mah kan ti lang chhuak lo ve ve thung. Mahse a mipa zawk na nana chu tlema han huang tau deuh chang te pawh a nei ve leh zeuh thin. Eirawngbawlna hmuna kal pah a han intauh luih zauh te, tul miah lova ka sam han chul zauh te hi a hrat em em thin. Chuti chung chuan kei erawh chuan a laka ka rilru put dan chu ka ti lang chhuak duh ngai lem lo. Mahse inhaw lo na nana chu thinlungah inzawmna a awm tlat si a. A khat tawkin Ruatdika pawh chu kan inah chuan a rawn leng ve leh zauh zauh thin a, ka chhungte lah chuan an ngaina lo em em bawk si. Zana rawn len chang te hian haw na chang a hre leh ngai si lo. Ka nu hian, I inleng pa hi haw tir rawh tia min hrilh chang la tam. Ruatdika nena kan inkar hi sawi thiam a har a, hriat thiam pawh a har a ni. Thian tha anga awm siin kan inkarah chuan inthian thatna aia thukin inzawmna a awm tho si. Mahse inngaizawng ang tak takin kan khawsa chiah bawk si lo. Kan thik thu erawh kan inhriat thiam theih turin kan pe che ve ve ngam leh lawi si. Ka nu lah chuan thlah turin min nawr reng bawk a. Mambawi, a ni ang kum naupang lutuk hi zui reng lo teh. Fa nei tawh i nia, a mawi pawh mawi lo. Tin, ngaihzawng nei lei duh nih pawhin nangmah ti zahawm thei tur che i thlang dawn nia. Ruatdika hi chu zu in a ching si, ganja zuk te chingin ka hria, i thlah theih chuan thlah tum ang che, a ti mauh mai bawk si. Hetih lai vel hian kan veng tlangval pakhat Zonuna hian min beisei ve em em thin a, len pawh a rawn leng ngun thin khawp mai. Mahse keimah hian ka mitmei ka hmuh ngai lo a ni. Chuti chung chuan kan inah rawn chuan kai chu a thulh phah ngai chuang si lo. Ka nu la infel a ti em em leh nghal a, Zonuna te ang tlangval felin an duh che hi chu a lawmawm ngawt mai. Nang lah hian i lo be tha duh mang der lo leh nghal a, ani chu nei la i ti fuhin ka ring a ni. Mipa tha a ni a, engkimah a rintlak ngeiin ka ring a ti leh luam thin. Ni e, ka nu thusawi chu a dikna chen a awm ve viau tho mai. Nuthlawi fa nei tawh ka ni a, mi tam takin keini ang dinhmuna ding hi chu an hmu tleu laklawh tlat tawh si a. Chumi ni vang chuan ngaihzawng thlan pawh ka uluk viau a ngai reng a ni. Zonun hi chu mipa tha tak a nih bakah engkimah min dawm thiam em em dawn tih chu a chiang reng mai a. Ruatika erawh kei aiin a naupan bakah zu a hehin ganja zuk zeuh zeuh a hrat leh nghal a, hna mumal a la nei bawk si lo. Bakah, inngaizawng tak tak pawh kan ni hran chuang si lo. Mahse ka thinlungah erawh Ruatika buk a rit zawk thung si. Engpawh ni se, Ruatika hnenah engkim sawi a, ama hnen atanga thurawn lak chu ka tum ta a. Ruatik, thil zawh tur che ka nei a ka tih chuan phur tih hriat tak hian a lo khi leh sung tawh a. Aw, min zawt la, a lo ti nghal vat a. Zam ru tak chung siin, Zonuna hian min beisei ve reng si a, engtin nge ka ti ang le? tiin ka zawt ta tawp mai a. Ruatdika chuan min chhang lo, a ngawi reng a, za vak lo hian a rawn nui chhuak hak ringawt a. Ngati ngei nui a, fiamthu ka thawh lo va nia ka ti ve ngat a. Chutia ka tih takah chuan chiang kek kawk hian min rawn en a, Te! tiin a rawn phun sup a. Aw, eng nge? ka lo ti ban ve chat bawk. I bialpa tur a ni a, i thu thu ni mai. Eng thutlukna pawh siam la, ka pawmpui vek ang che, tiin min chhang a. Ka beisei loh deuha min chhan avang chuan mak ka ti ang reng hle mai a, mahse, ka ti lang lem lo. Chuti chu Zonuna hi ka pawm ve tawp mai dawn asin, ka ti leh a. I thu thu ni mai ka tih kha, a ti leh a. Hemi ni tang hian Ruatdika nen chuan kan inkawm khat ta khawp mai. Amah lah chuan min run luih pah deuh hian thian sual ho a kawm ngai tawh loh ho te kha a kawm thar leh vel a. Mahse kan pahnih chuan engtikah mah a rem dawn lo tih erawh ka hre chiang em em thung si. A chhan chu ka nu hian min duhpui lo em em a, inngaizawng ang chuan khawsa dun lo mai la, kan thinlung erawh a inhmu thung si lai hi a buaithlak lai chu ni. Hostel-ah chuan Ruatika hian Lalhung chhungi pachaw hlasak a rem lul loh tih hlai a play reng thin a, ngawi reng hian ka lo ngaithla ve veng veng thin. Ni e, keini pahnih chu a rem lul lo a ni. Hmangaihin duh viau mai ila, ka chhungten min duhpui miau si lo va. Chhungten min duhpui loh neih luih tal hi chu a tha lo tih hrechiangtu berte zinga mi ka ni ve tlat si. Ruatika chuan nitin deuh thaw Lalhung chhungi pachaw zai chu a play reng thin a. Rilru leh tih tak zeta ka ngaihthlak chang phei hi chuan ka inrin hman hmain ka mittui te hi a lo tla leh thin. Ruatdika lakah erawh ka inthiam lo em em thung lawi si. Zonuna pawh zan tin deuh thaw a rawn leng thin. A hming chuan ka lo pawm ve mai a, mahse thinlunga inpawhna tak tak erawh a awm ve lo a ni. Inrinni chhun a ni a, keimahin bazar-ah chawhmeh vel ei turin ka kal a. Bazar chhungah chuan rin loh deuhin Ruatdika leh a thianpa Zuala te hi ka hmu hlawl mai a. Ruatdika chuan tomato te a lo lei teuh mai a. Ruatdik ngati nge tomato te i lei a, i lei hnem bawk si tiin ka zawt a. Amah chuan engtin mah min chhang lo, a thianpa zawk chuan min chhang a. A haw dawn a rawn ti bul hmuk a, Ruatdika chu ka en a. Ngati nge i haw dawn a ka ti leh a. Haw thut a ngai a tih chian min chhang a, an pahnih chuan bike in an inphur a, hostel lam panin min tlansan nghal daih a. Kei pawh chuan taxi ka hmuh hmasak ber ka la, hostel lam panin ka haw ve nghal a. Hostel ka thlen chuan Ruatdika bungrua vel chu taxi ah an lo hlang mek a, mahse mah ka hmu lo. A thiante hovin an lo buaipui a lo ni a, a thiante ho bulah chuan ka tlan phei nghal hlawk hlawk a. Ruatdika kha ngatinge haw dawn a, ngatinge haw tur pawh engmah min hrilh lova ka va ti nghal bawrh bawrh a. Zuala chuan, A chhungten an rawn chah a, a haw thut a ngai a tiin chhan a ngai bawkin min chhang leh a. Zep lovah chuan Ruatdika'n min kalh bosan tur chu ka ngai ngam lo va ni. Ka nau hnenah, Um zui ang, ka ti a. Ka nau nen taxi in kan chhuak a. An khaw sumo counter lam pan chuan kan tlan chhuak nghal a. Mahse, counter ah pawh chuan Ruatdika hmel hmuh tur a awm chuang lo. Sumo driver hnenah chuan, Khawiah nge Ruatdika hi? tiin ka zawt tawp a. Sumo driver chuan, Aizawl khaw pawnah min lo nghak dawn a tiin min chhang a. Ka nau nen chuan chu chen chen chu um zui kan tum bik lo. Mahse heti teh tawpa min kal bosan tur hi chu ka ngai ngam lo a ni. Ka nau nen chuan hostel ah chuan kan let leh a, hostel te chu a reh ruaiin ka hria. Hreawm ka ti a, ka na bawk. Mahse awmzia a awm tawh si lo. Mahniin ka tuar tlawk tlawk a ni ber mai. Zonuna lah chuan, Kha naupang kha i hmangaih a ni tiraw? tiin min zawt tawl bawk a. Chhan dan thiam a har kher mai. Zonuna zawhna chu ka chhang lo. I awm danah khan a hriat vek alawm, a rawn ti leh a. Engtin mah ka chhang chuang lo. Zonuna pawh chuan min zawt chhunzawm duh ta bik lo va. Samang kan inthen ta maw? Tuar thiam zawng a har thin mang e. Kha chen kan nun ka han dawnin then ni chhuak hian a mawi mawlh lo ve. Mittui parawl kiang chungin a rem lul lo tih hla chu ka ngaithla leh a. Tlawm leh zah pawh dawn lovin Ruatika chu biak tumin a number chu ka dial thawr mai a. Mahse a tlang thei miah lo mai. Facebook leh WhatsApp lamah biak ka tum leh a, mahse engkimah min lo block vek hi lo ni a. Ka tan chuan biak pawh ngaihna a vang kher mai. A thiante ho hnenah chuan a chanchin ka zawt leh chawt thin a, mahse anni ho pawh chuan Ruatdika chanchin an hriat ngai loh thuin min lo chhang zel bawk si. Ka hlan nang che ti hian biah thu Dominus Vobiscum khuanu hual zelin leng ta la, a rem lul lo a ni e Mampui, nang nen kum tluanga run lum hi. Khami ni tang khan Ruatdika chanchin hi ka hre leh ta miah lo va, a thi nge a dam tih pawh engmah hriat ka nei lo. Mahse ka thinlungah hi chuan a thi thei ngai lo vang. Tiin ka bula thu hmeichhe lian vak lo leh hmel nel awm tak chuan a sawi siam siam a, a tawp ta.